Hei mara hmun phiah dah khawmna a party ang zawng pawn a kal hleih theih lova hei zpm lam kan ruling hruaitu te pawn awm khap mai a hmun phiah hralhna hi kan buai tlang a ni helai tlang dungah hian ih saw lamah sawn kan kal kual dawn a hemi a hmun phiah dah khawmna hi marpara leh laisaw se sawm ami dah khawm na nia a dah khawmna kudam ti teh mai ang hemi an saka hi. Fit za bawr vel tur a ngaih a ni teh chiah chu a awm lo va, mahse fit za bawr vel tur a ngaih a ni a. Chuan hei khat vek a ni, sawmnga pawn tih ralna a awm mang lo a ni tunah hian kan kal kual chin anga fit engzat vel nge? Umm a vang fit sawmnga vel tur an ngai a, an kal kual chin dawn a ni. Tihian a sei khawp mai a e. Fit za mai ni lo maithei a a sei maithei hei ka kal teuh tawh a. A rapthlak khawp mai phone camera mai hian a fiah lo va hei hi saw laiah sawn zpm lama ih khawkhat mai pawh ni lo kan hruaitu te pawh an awm a. Hetiang anga hralhna kan nei mumal lova hi an pawm thlap a ni. Ih kan party tiin an tan hlur chuang lova tihian thlalak te pawh hi hawihhawm deuhin kan dil a, an pawm thlap a. Ih kan sawrkar ina campaign laia za a lei min tiam a kha tunah sawmnga pawn hralhna hi dap chawp a ngai a ni. Chuan khi laiah khian ka rawn kal lamin Laisawrah lah khian. Aw ti hian a kut ama hi kan la kual ang a Laisaral lah khian Laisaral tan rawn an lo load mek a engtin nge intih dawn ka tia chu pawh chu K S ang deuhin a hralh theih dan dan a man awm ang ang a hralh a ngai tawh te kan zuar kual dawn an ti mai a chutiang vel chu khawthlang helai mar tlang dunga hmun phiah ret awm loh dan a ni e. Umm nie kha thahnem kan ngai tlang khawp mai a silpawlin hetia kaih mai hi nia tunah hian kan la hralh miah lova mar ih Laisaw ral se sawm ho hian kan la hralh miah lo tih ila lo hralh thlar zeuh zeuh kha kan awm a ni mai chauh va tunah khua dur mek a ruah sur ta se an hmun phiah hi ih a man an tel hmain. Ih a leitute tana lei tlak loh in a chhe vek dawn a an mang ang khawp mai a helaia hi nakinah a ngaihna hria deuh te he video hi kan thawn dawn a ni ih khalaiah khan hemi thla la tur hrim hrim a kal hi kan nia keini thunga chu sawi tawh ang khan helai zpm hruaitute ka dil thlap a ih an ni ta a ni lo mahse an lo awm ve vang khan an sawrkar lai a zahawm e ka tia hawihhawm deuhin e tiraw tiraw an tia chu chu. Kan cover a ni e. Awle khati kha ni sela kan sorkar ina tun kum bikah kut hnathawk tute ih min dawm loh zia chu tikhan a lang rih turah a ngai ang.